Zirtirtute in zavain chibai vekule tuntum zirna huanga chuan Mizoram chunga secondary school Zirlaite Harsatna to zon chhuah chungchang kan sawihona hemi chungchang hi sambakra siksa le Institute of Advanced Studies in Education IAC 10 Zirtirna research anneya chutan thupui chu identification of learning problems of secondary school students in Mizoram tiania hei hi a research report chuni hemi hi tuntuma hian kanon sawihona amu chung tho chi rang te hi a thei chin kanan thlir ho don ane chip chir tuk chung kan thlir ho pan ho lowanga hun te kan nei tlema amaro chu a thei chin a poimo zole ro chu ron thlir kan tum don ane Mizoram chunga Zirlaite Harsatna dei hi riat thei china zirtirna ala omlo khop moya tuna mi hi han soi thei om chun chu ala neri moya kan ram tan thil poimo tak mai nia Zirlaite Zirtirtute nu le pa mai ba ka mi pui mi mir hrim tan te po hian hemi Zirlaite na Harsatna to hi kan riat a poimo ni he zirtirna mu chu te hi then khat chuanin a omang ti po kan rin pha lo te po ni mai theya Zirtirtute nge point then khat te pei chu an hiat lo te po ani amaro chu research ti tu ten rang akal kualin Zirlaite an koma chunga tanga an hiat te chu hemi report a hian anon talang ta a chu mi puitana kan hiat apoi mo se wangin tuntuma hian kanon hai hong don kanon soi ho don ani hun mang tu te hi an mer hiat tir masalo kila kading lam chemi alai mi hi Dr. Dona London Ferry assistant professor ISE ania atotami hi PhD malsom tlunga assistant professor ISE mi bawk ani malati khan amasaberin he zirtirna nei chante atungte han soi masakot maila Dr. Dona hian menan selangin tinchuba ka chuan hemi research team member tengte po hi tula tile han menan retel box selangin thane alle kalome hmasaberin voina kan soi ho tur zirtirna hi samagra siksha Mizoram tena intervention chungchang an neih hnuaia mi innovation hnuaia tho ania IAC tenena tho ho ania kan sha tak ang khan he research zirtirna hianin research member mi pariat omin principal investigator hi mi pahnian oma chungte chu pulal sang liana SPD samagra siksha le Professor Lelian Zualifan ai he research kan ti hun laia principal IAC te ania tin research team member te hi paruk an oma ta chuanin samagra siksha lamachangin mi pathum pulal shwai tluanga additional state project director samagra siksha te tin pusi chong than tluanga deputy state project director samagra siksha le P Jobedi KL Som Zwali program officer samagra siksha te ania tin IAC lamachangin research team member pathum kan omboka chungte chu Dr. Zai Remoy ren thei PhD malsom tluanga le Dr. Donald nun felite kan nia chung ho chu research team member pariate chu ania nechina khanin he zirtirna nei chana kha soi hong tura ti kha kania chu han soila Mizoram zirna kan en chuanin literacy rate te asang ema tin matric exam te result kan en chuan result kan nei cha sang taka distinction kan ti te heng first division te naupang tam tak anin hlangkaya tin sarkar lama changpo in zirna in hmasawnna theihna turatan thei patopin hma alak ani chin boka tin Zirtirtute lam kan en po in abik takin sarkar school a pheichuanin qualified ngeina zirtir turin sarkar po in Zirtirtute recruitment ati po in lak an ni china tin chumi ni lawa chuanin nule palama changpo in kan fate zirna turatan nge ni hlotlin na nei na tan thei patopin kan chhuah tlang china ni
amai ro chu chung zong malakna chung po in National Achievement Survey kan hanti tele India ram pumpuya exam sang kan hanti shanga te mizo naupangte din mun kan en hianin beise ala phatok lo hle ni in asia china chung te kan ngai to chuanin zirlaite hianin khoilai taka hian nge harsatna an neih an zirlaia hianin an zirlaia hianin harsatna an lo nei rengem zirtirtu le nu le pate ngei po ina kan shat puilo harsatna te an lo nei am ti kha zirchian kha acha hle in kan sia chung te awang chuan he zirchian na hi kalpuyani lomome he zirchian na hian abul pui tak te chu ai silang pam hi an neya kan bi thiam rual te omna neya an ni hianin an nau te kai khoi vele chongin rohman na fel tak siamin te khanin zirchian na anan nei ta samara siksa he chuanin zirna ina hmasawnna tur thil thar te thil poimo te pichhuah lam hi ngai poimo a chuta chuan a theiang angin fan te central lama te an deal thina chunga tang chuan chung fan mo tang chuan he research hi kalpui aloni ta a he research report kan nei thei hi lomom kan ti tlang ma he zirchian na hi engang sampul nge he zirchian na ta ngen engang sampul nge kan mana zirlai te po khoye mi te nge an kom mi ng zat vel ngen kom ti te kan area cover a district question nge ni khateng che te po kha in soile phot maila putluang te mer khil ve thung selek na thale kalome he zirchian na hian research shimshima hian a sample kan ti hi poimo thei khop maya mithiam jok te phe chon ngai poimo le zwala chuta chuan mizoram huap ani awang hian helai ai zolvela rem chang zirlai han kom le khanga tanga result han siam ka dik thei si lova chumi ni wang chuan mi survey lian tham ai zol pia lam thingtlang tin kiltin mo district capital zong covering chumi pialama khata tanga thingtlang le chhong tela cover vek khan I survey ne yani ta ni chuta chuan a sampling kan tia hi chuan proportionate sampling hi kan tia a research tong kam deuh leka chuta chuan district tam deuh zirlai tam deuh na khan kan mi kom te khan tam ta ti khan atlem dewa chuan mishing kan naupang kan vakom ate khan tlem deuh ta khatiang khan a representation kan tia I khakhat uluk takin kan chu tatin chumi pia lama chuan government school chap naupangte wat zirna na vaman kha duhkhawp lova samagra noya school te kan neya private school thanem tak kan nei boka khatiang ho kha kan shoot ki mani kha proportion kan choka ai zola hian government school chu tiza to ma chu tiza chu kan kalangai private school chu tiza chu ma chu tiza kan kalangai lunglei district ka chu tiza ta oma government school chu tiza kan kalangai ti kha kanan chok chuak ta thapa avai thuin school somnga chuang hi kan kalta a chuan azirlai za ta hi sangthum don khani sangni zakwa somriat pathum a number tak chuan ani a chutiang naupang sangni zakwa somriat pathum ne na tang chuan channa an nei theinan question air mumal tak siamin khatiang khan sample kan seleka information kan lani sikul lian khoi me mo kha thur ringo ta hang kan longai mai theia ani lowa thingtla hun kil khor tak te pom phu ta ngam chang suanin kong che taka an tlan harsatna kal konga te ponan to de rap chang te a omani te chon mizoram district khang food kol velin he research city ania naupangte mun khang mi tuna kan ngai thla ta kan khan han kolin han zir kolin chu tiang suan hunan bang ani te chuan engtin nge zirchian na kha kalpuyani ta te khan an lu tai la chimu do te kan soi chho se langa enge kan mu chhuat ta te khan an lu don nia clear tu ten chulai chu uluk takin lo ngai thawla he zirchian na hi
arin tlak to kem enge ti han kan kalpui tak Mizoram chu mun rang kalpui district rang te ruta rut kim vet tin management apo han kan ria government te private te tin samakra kan ti hemi noi mi teng te po kan varhut tel zelani management rang kan ruta ni a te chuan chu Zirtirna chu engtin nge kalpui ni ta ti kha kan ngai thale lagin putlong te mer kel le selani kan soizom le nga langa kha question ne ta kan siama kha kan tia kan tar lang zau to a amasabera chon learning problem hi eng anga vazon chhuah tur nge ti na tia khan ngai to na boi khop ma chu ta chuan ke ni a research e kalpui tura mo phurna hal la tu te po tan po lu hai dewa chu ta chuan thopui ten ro man na thata kan ron ne ya Zirtirtute senior to deute mun sang experience lo nei to subject tina kan experience teacher ta kha kan som khom ta ni ti khan voi thum sawihona kan ne meeting kan ne question air hi simple takin naupangina an chan mai thei turin hate han en thua ka ria thiam thei tur hian isiamila kiltin khor in kiltin khorin kan an ti khan an chung ko din muna trangin an mani mimala skula khotlanga kha ang harsatna zong zu khor kim thei tur hian naupangten ai tian chan mai tur te hian question air an chan tur hi siamila chuan chumi pialama chuan subject kai pali panga an lo neya khang ho abi ka zirna kha subject mala harsatna nei te zo chuak thei zong hi siam bokila ti khan subject chi sang Zirtirtute kha nen khan ti khan sawihona kan neya so tiang chuan question air hi kan siama general problem kan te naupangina harsatna to a subject wise ni lem lo general taka harsatna to thei tur ho kha chi somli pariat zia chuania chu an mani khana an chiaranga hetai chon problem ka nei lo ti khan all samte an chan tur khan tian zu tik an zu tik zung thei tur khan duan chhu ani ta chu po chu hoi tam tak en non ania ke ni ho chau ni lovin university lamte helai kan Mizoram sarkar noi mi thiam jok te po kha question er kha en diktir ania a tha thokate an ti nuwa ti khan khami mang khan kan va kol puita ni kha azirna kalpui dan chu ni deuh ber maya kha ta tanga ron chhuak ka tang khan ti khan result om thei tur khan analysis te chu kan han kalpui zui ta chawani analysis ti po khat na hau tak zet mai ne khami question chi rang in bol thanoi to moi han clear ran le te po khat na hau tak zet tania ki chon kha an ti dan kha kan lo kheta naupang tena harsatna an nei to thil chi rang lor fomin a hut kim thei turang berin chung kon mun te po huam tel vekin tiang khanin anan nuang chhota chu ta tang chuan enge kan mu chhota te khanan lu chhota ila no pangmi zirlai sang thum ruang zet ten an chang ta ne a chip jir ta chuan kan lu chil man lowanga episode na hi chuan atlang pui harsatna tlang pui kha kanan clear do poranga chunga po chon harsatna nei chunga po chon kan han tianga te chon kanan lut sin chho zelanga episode 2 lama te phei chuanin sin le zolin thenga te po han no pongten harsatna lo tok ringolom le fiat thei le zola han soi te kan tum do ni tuna chon atlang pui enge kan Zirtirna result hinita enge kan mu chonita ti kha in soi le thok te ang ole general problems kha hmasain kan han soi photanga nachina sartlong te na ron soi to ang khanin general problems no pangina harsatna sang an to thei ni a kan shiat te hi chi somli pariat lak chho ani heng zinga hianin asang zwal problem an nei tamna naupangin an nei tamna asang zwal pathum kha kan soi ma support meyanga ahma sabera chuanin naupangina problem an nei na sabera chu sap tong an thiam tok lo ti kha ani sap tong an thiam tok lo wangin Zirlaite Harsatna ka nei ti kha
zaze la mi somthum pahnih person khanin ti anin report ani tiangang chuan chu meichhia le mipa kan han compare le mipa ain meichhia in problem an lo nei sang zo boka tin he zirtirna changa lo lang chhuak le chu chulai chu kan pot chak lo sa meichhia hian sa trongai harsatna nei lo zok tur han tam takin kan ngai deuh thina ma se ani ngot ta lo ni chu chu an mani nge in an chana changa ron lang kha anita khalai kha chu achan kha inge nyang ti kha chu ngai to na kha no mama ro chu asia vek to si lawa chuan thingtlang le khopuya naupangte hi khai khin na kha kan nei le chuta chuanin thingtlang thingtlang zirlai te khanin sapchunga harsatna kha an lo nei na sa jok bok ti kha mu chhuah ani bok ani ti chuanin asang ber do tu chuanin phone computer games le social media awanga zirlai harsatna kanei ti akha mi zazela somthum vel person khanin anin report bokani chuan thingtlang zirlai te le khopuya zirlai te khaikhin na kan han neya hian a include deuh thawp maya a percentage hi chuta chuanin lo lang chiang le chu khopuya ni emaw thingtlang lama ni emaw social media te phone te computer games kan han ti te hianin tunlai khovel thiamna le technology san to na hianin min lu chhuah ni ani ti akha min shut kim diau ti kha siata I kha khata khanin difference kha vak lo ni thingtlang emaw khopuya ni emaw ti akha khalai kha kan hu chhuah bok chu ani a 1% vel chen khata thei chon wa chuanin mipa le meichhia kha kan comparison kha kan han nei le mipa le meichhia ati boy dan po hi a include deuh renga percentage hi difference kha lo ani chulai chu I hetilai zirna kan zirtirna atanga lo lang pakhat le chu ani chu asang ber dot tu apahni na chu ni ta chuanin apathumna chuanin kan be sei deuh tho ma se be sei lutu ngam lo mental health issue awangin problem ka nei ti kha zazela mi somni pariat percentage anyang chu kami 28% khanin mental health issue awangin zirna harsatna ka nei ti akha anin report dan ani a ta chuanin mipa le meichhia kan han compare le ta mipa ain meichhia khan alo sang de uzak ta ni hetilaya hian chuanin engi achan nyang ti akha khalaya po khan ngai to na kha ti thui khop maya mipa ain meichhia khanin mental health problem kha ka nei ti akha an tamzo ka tin khopui naupangte ain thingtlang lam zirlai naupangte kha ati boidan kha anep jok bok ni in kan shebok hetilai an mani na an report dana chuan khang kha sang zol pathum te chu ania ti somli pariat kha oma chu ti somli pariat jing asang zol pathum te chun nia sartlong te hian na dule han belve se khatilaya khan soidu zong te aneyam ka shelawa soitur hi tam khopa helai hian maro chu kan hriat tatana ngai nom zual tur om deuh hi han ngai to chuan hei ni china kan han tarlan ang kan nga tinge meichhia zok hi han khai kin ra la hian a problem nga zo kan ni zel le ti hi ngai to na ti thuin ka hria ka achan tak kha kan zirna kha na zu thleng phato bik si lova zel din thu deuh te chuan hetia data han enaron lan po hian mi ka surprise ve dewani meichhia hi an sincere emaw wang hian thil hi an ngai to tak taka harsatna te po hi an lo chu chiang bi ka mon le ti te po ngai to na theia tin chu ba ka chuan tuna pidonai nan soi pa ka khan chu chi somli pariat oma asang zol ka ron highlight ta kata ron highlight lo ka problem tam takha lo oma hetia han en thua ka lam ta chu nu le pa ko ran le khotlanga in man wanga zirna harsatna nei ti te kha hei innial na tamani maro chu kan data tanga hanlan dana chuan problem nei karin ai takhan an lo tam lova
alom kan siar don nge kha chung ai chuan kan rin lo tewa naupang ina harsatna ron chiarna satta ka chu an ma ni personal hrisel na te an nge ni china kan han soi mental health ang chi te tin ma ni hi kan lo in ngai poi mo viau to aniang ka ring khatiang lam personal thila khan harsatna kha an ron puang hnem ta ni chu ta chuan i helaya hi kan hoi hera po kha tikhan khotlang lam ngai sak phak lo khan ke mani in mangai na hi no pangai hian alo tam tan ani hi ati ngai dan te po han soi zui tur ting kha na om tan riau maya khang ang chi kha sot ta vi mai alo mom lam te po ni in ka ria kha kha chu le lama tin school hi pu anom nual bok no panga hian no pang te oka atanga lo chhuak ani miau maya a then phei chuan kan routine hi tam lu tukale khaziriat tinuam lo hei ka harsatna ni ti te po anom ani tin la kan school building le kan school chevel te nuam ka ti tok lo ti te po kha kan zot kim ma khang kha chan na kha khang te po kha ron sang pol ani library kan nei thalowa lab kan nei thalowa computer facilities po kan nei thalo ti kha problema ron thai kha atam boka kha zong zong kha po thingtlang po ni tho ani tho mai kha i hela hian tarlan na table kha a san pain khalai kha na omlowa i ani deu vek khopui le thingtlang hi he zirna shim han kan han khai khin hian danglam na in thlau nei athui lu tuk lo tlang puya thui ber chu trong harsatna hian sap trong harsatna hian khopui le thingtlang hi kanin thlau na deu pera aba kai chon in thlau na hi soi thama om lu tuk lo subject da ate po khan in science te mathematics ate po khan in thlau lu tuk lo khan mu thei deu kha mu thei deu zel kha ai thlau deu takna ai thlau na kha tamwak lo tut maya english ro chon ron in thlau te wo maya khalai kha le ra ma surin kopuya mi na chon advantage an nei ti ang te pona soi theyanga tin kopuya chon zirtirtute pon lo tang de nge tin mi thiam tam na te po lo ni ve boka zirtirtute te po tin thingtla nga chuan in zirtirtu that ma wa te lo tam ve de let bok ne chu wa chon english lama problem an nei kha chu an riat thiam pui om mang rang view mai oi om view in a lang hei chu amara chu kan han soi ta ka tanga thil lo lang chu no ponga mental health ti lai tak mai ka mental problem kan ti lai tak mai khalai kha thil serious ang tak mai ni asan chu tu na research kan an ti nei secondary school an ni ta high school kan ti ho kan ni ta high school te chu le la ma suanin nu le ba poina no pang kan la ti mo kan fa te ngai zo po attention le lo nei ve deu ek nei lu tuk lo rồi thế thì là bảo cô là chán nó tụt lầu tụt ra ngay, anh lâu chán về chân này vẫn tì về chân, khát tiền nghe nghe tiếng mental health issue sắc anh này rất mấy tì lại khát chú duy đâu đàn trông sẽ chú bồi mỏ khóc mình cái lại đấy, bồi mỏ khóc mình, cho nên là thiếu đắng hun liêm cần là để ngay tại là khang pa cả khan episode tu lama chuanin chipchir zo song kan lo sui le thonga tu na han soi le zok du kan nei percentage sang lu tuk ni si lo ama ero chu ngai tha thei mia lo anga ngai thei thil tlem zong kha om ve in ka sha masa chuanin point hi le kan soyanga ama sazo ka chuanin sexual harassment chungchang kha zo telan nia naupangte chantura khan chuta chuanin zirlai achang tu za pathum vel hianin sexual harassment hi skula ka tok ti kha anin report lat maya hemi hi enge ni sample claim te kan la ka chang point 3% velina khatiang kha an to khani chuan enge ni total population atang phei chuan chu ngai tha chi lo viawin asiata chela hedi la ya hi hemi ko nga hianin zirlaite harsatna an to lo na tan hianin zirtirtute nu le pa te le school
tina headmaster te poina chanruala malak thei dan te hi chu omse chuanin a that viau hiarin omani hemi chungchang a hi tin pahnina chuanin kalo ngai poimo zong pakhat library nei thatok lo wanga harsatna neih kha engi moza tanin report ani hei thi mi zazela somni le pasari person vel hian in report ani I tunlaya khovel te changkang to a an zirlai mai ba ka hian zirlai te hianin hmasawnna le an hoi her te zau tur chuanin le khabucha chiar tamte an mamo ema hemi chungchang library kan nei thatok lo awangin harsatna ka to kan ti te hi address thei chu ni se chuan alomom viau booking karinga a khoilaya changa address tur nge khachu ke ni lama tang chuan kan sha thiam ve che lo ma ro chu I palak thei chu ni se chuanin poimo tak pakhat chu ni phot mai kami ki kalo ngai poimo ve bo kani khala kami pahni te kha kan soyange kan soi bel venga hun ala om turangai la kami ba ka kan hi poimo de mai lo lang chu bullying te hi in chon chai na hi person hi ron sang khop mai 5.13% ania za panga sangthum jinga za panga ina tiang hin lo tona tongani chuan school kal chak om lo thamani heti za tia school kal hi an chak me lawang mei chian ni deu zel mei chia hen an tok na sa jok le sa la pa po nom tho pa po nom thowa tin a school angzong hen an tar langila private school zirlai te hen bullying hen tok na sa he chin chia tha ka ti khop maya tin substance abuse kan ti hi problem a omboka he naupang high school zirlai ruala chuan substance abuse amazia la ne emaw azul amani emaw arui thei thil lam hian min la ti boilo turanga yani maro chu hei hian boina chete min thlena hi a serious khop maya tin chu ba ka ni china kan han soi health issues a khan visual impaired mit thalo le beng thalo hi kan ngai a hian naupang an tam class a zirtirtute I zirtirna duhkhawp ka hre tha thei lo le blackboard whiteboard duhkhawp ka mu tha tok lo hi an lo tam ti hi ta tang he na la an tongpo hre tha tok lo te mo ka tiang chi te khang ho anga kha a person zong chuan sang lo ma sela uluk taka kan chui zui ngai le kan hriat reng ngai thil ning ka hria poimo khop mai pongin ka tian ron in puang kha chu mo khop kole zui cha hom tak ti khan oma a khang teng te po khan soi zui tan thkhom maya kun kan nei dana zirzerin episode 2 lama te po kan lo zui sel thei tur mai tai la kha roi thei thil lama ni nam mai na te engemaw substance abuse ang chi ta teng po kha han soi zui cha kom khop maya kada hanin engsa percent vel nge ni kan ti kha o 7% vel ne chu ta chuan mi pa hin na sat tange ya sang thum ji nga khanin khatingang substance abuse kan tiang chi kha 7% vel an lom kha chu 7% vel ani zanga zali bor vel mo khatiang vel an lo am kha chu an tam rio maya chu bang chuanin ngai tha chi lo Zirlai Naupang and call to the tan. I thought she me alone and in Bocani. Chung the two ani atira pokan and soizo. Can rin low tak the po ani can tika and can't the poha can sing and bika ane. Well, I don't do much one in episode 1 as one can do talk potanga. Hazel Jenna Tang Hian, Zirtirtute, Nule Paten, can fate. Can Zirlaite Cossack Dan Lennon Pung can even a poimose halolanga. Zirlaite Hian can create puilo. Harsatna khir tak hi an nei the ni ti po hezir chen na tang hian alo lang ani naupang zirna tan ngai tu na thar kan man chho deu atur hlea tu na kan soiba khi episode 2 kan on chunjom do na menol thele theu do nia ole khati zong kha tun tuma zirna bunga kan hla ho thei chu ani e